Farpui nula te zun bunglina Ziaktu.Laltena Khiangte hunakala chalva ek charani a khwapo asang kher mai ngotnuai daidap maya chuan bulan ma ashwaya an rulei lai sa chu rit thampo nilawa phur far chungin ngurte te chian thum chu alaya an inzuya loma ma chia chuan zampui akala a hleitlingin asa in phut moi tok boknen a hnunga rol thar kal ve mek mita chuan soisel na tura ummol lo rulei te lian vak lo ne so taka phur chunga among han in the soi lai te chu in me hle hian a hria a thil phur te chu ama chei moi tu an changzo ta zel ani ber mai a mel mulo ma se a tuiral chu ani e ngai tuana komin hi emni don le mangai na anti hi tivel rengin tong na chang po alo sheve lo an kal hlat tham dewa wangin mei che ho hoi herpo adang deuh to ma se mashwai tu chuan ti sang vor ve pa zelin an kal na tura sun hlu kung lo omna turte choklei par lo omna turte le naw ban par lo omna tur nen lam a soi lok thei zera wang chuan an thla po amwang ve so viau mai a hlat tham dewa wangin silai po lo ma chuan a hol chuak renga ramchin iwa bel ne om ve thanin aron ti chuan henglai te chu kan seilin ve na alom bula chuan alo ti sam ve maya anung berakal kha ani zan lama manga fu vak lo nge ni awangoi thei ve aron ti zum zat boka chu chuan me che ho po chou chuakin an rizui lai laya tuma dang an wangai bik lo tak em nauril cham hun om vela chuan vom tlak lui an du na lai tak po thleng ve hlolin lui kwang au zau nuam laya chuan an han in ngata an kal thui dewa wangin tleirol ho biang la atai te khlom maya an ha mel te hlei chu a thatinge moti turani zeitakin loma te chian dun chuan ruwa manna an han siam zungzunga kumdanga po apa hawa an wak thin to awangin thil han ruwa man vel chu an ol samla taka an lom nu te mit po an thlung na ro e dai hlima lo thu in anon nui ri har chin te chu sha ta vanwam tak em ru an han thlak ve lai chuan zampui te ponron pui ve zelin reitok fangnuwa chuan an ru nei po an vochip ne in ada zo chanta lui mong lama po rutui kal nu phat hip swal ma sapol ron in per rile bar po shat tura nula lam nuam thomin tlangwal lam ha alo chok zel boknen damlai par an tlana ni zampui te ho sanga mu phurlu tuk to chuan rutui kal fim po ngak man lovin sanga an uma nui har chungle an man fu tuma che chul chungin li ve deulaya chuan an ri bar maya loma chuan an hne khat viawa asia ta wang chuan ruwak chu an du tok ta a bulane na chuan meilo nun la maubur le na te kan la ange ti in an mamo a han lam khom le ri a zampui te ho chuan engdang ngai tua hek su le sangarui masaron langa piang chu umin an bo pop maya an pum hu vek to mai si a an puan hu chu taksa bet thar hlom hek an pian zia po ngai ruat chop ngai lovina lang reng chu ani zo to an naw cham tlei malama pong te po chu an kor chuan la khu ve reng ma se a pian zia ang chuan aron pong thar hlom mai si a loma mit pon mundang mel har tianyang lungna la mong so zot khopin an tol thua mani sha tok lek hian mai chuan le ti ina nui suka bulamit sirpon alo mai bi hau lo mai ami pat na te chu thunu na ngai hial theido na in sha in alo in veng ve mek boka a chian paril ruveng thong lo ningat se chuan atu emober hi chu thlem thluk thei po anei ma na me anun fel nu chuan loma po bor takin alo thleng vele cha boka ngurte te chu ko chhuakin sanga po an lo man nual mai nga bom te po la in ring man heklo ngurte chuan apuan mora ron fun chawin amalte thleng mai chuan aron in hlim chho tamaya bulate chian dun chuan mu nom ti si en thangam si lo hian sanga an lo man tam man chu rikpui hlutin an rile lu maya waw kama an han om khom chuan an puan le kor hu veka wanga an pian zia lo lang vek mai te chu an han ngai mo thar le a thani ber po chu mi pahip tak zong alo ni ve na meu mai bula chuan
rilru nui deuh var chung hian tuma ven thon turan omlo hi helai zong vo in thila chuan tu man an ron tlo po top lawang ti in an hnem hloma anni ho po chu ngai ngam takin an om ve zui le tamaya zampui chu aria sang deuh bera atak sabung sang in vua khom reng chu ani thlap vek mai lalfanu mong bor thale loi tak mai chu abop toi deuh shet chuan a pholang chiang le zualem ni ti turani a bulamit alla zober zok ani ber zok hi ompa ngai har ti ber chu ani loma chuan an sanga man sa chu naute-i lian thachel tol taka hian chung khomin an mei che hnai set chota chuan an hung ta a chote kan fak photanga luya lo luan fim le huna sanga po buai ngai lovin kan chhar zung mai dona lom an ti a ngurte chuan chuti chuan ani mo an lo ti thin sanga khan thlan bowan tumaniang chuti in thahnem ngai takin kan lo zak asin an ti chuan an nui zo ta veka bula chuan an thlan bo ma a man kha thareng ania nui chung hian a ron ti a fiam thu in sanga tlan bo na tur te chu soizuin luya tanga ron chuakin thinga te an lon dai mai thei ania loman an ti chuan an nui tlor hloma in sanga man sa kan eido na lom hei atui kherang chu an ti zuya an hmel an dana tang mai po hian an lung oi ti awachiang em sanga thar lam sar mai nen cho chhun puar taka an han fak zo chuan luya sanga tlu po an langwar sanglom maya mit me an in hmu le ral thin ti mai lo chu in ngai zon thu soi chua kan omlo sanga po ritnal tham manin ni sukchen velani lai chuan khamlo takin vom tlak lui chu an chwa san ve meka me che ho chuan an ni chian du na wanga an lom zia te shwai ve zia turten an in tiam tir thul nen tute emo tong kam wang mai maya zam lo turten an fui ve thul nen tong an in chan lo ani ber kapa bula po kasoi mayang ngurte in an ti phei chuan lomate chian dun nui bom a khol fu chiang hle soi tak se chuan lal suwa ka hian a fanumal chan nan hian khwa po wa mu man bik su ma se khang in vauna mai kha chuan lomate chian dun ril ru ati buai pha hau lo lungoi taka in fiam borin bula chuan an hu vek lai an lan dan te an soi chuak le zet chu iler lutuk ti vel thom nen an pathum chuan an chumrona anila nui war pa a tlan chha in an in boka ha ti lam an she changlo an hnunga tanga lungoi taka lo khik suk pa in loma chuan ke chuan engma ga mu velo an lo ti a idolu tuktil le achunga ron chuan chu an ruala ni le tamaya heng bak a damlai piara la thei to chuang lo nge an ni chau hilung oi an ni lo PASALŞHA do rema po alung oi ber ani hialang afapa te ring zo chia lovin lalfanu atel ve kherawang ni bokin an liam hnu khan alo zui ru ve chuni in an chhaktlang atanga lo vilin an chin alo bi uluk hle alo ni lomate chet phung le ram re apo mei chechunga an kho sak dan te lo mu vek tu chuan afa te hi zol buk kai ve to mai se ti bak mu chwa anei bik lo anni ho po kong sira naw ban par telovin an han in ton tir vela than chianin zampui sen shipar vulmoi tak an ton tir chu ka in me em ti anui se chunga loma lam aron hoizet chu avan du om tak em in me lutuk loma chuan lo tiliam ve maya ma se chiang taka amit meng lo en tu zampui mit tak an mel velai khan tong kama soi aya thuk fe a hmuani ma na zampui thinlung chu chem dam thlifim vot rai le rim tui takin a chem heu ang mai hian anuam sang thei hial unaw mel hai vela khwa po lut vele in zan lama leng tura han in som chi an la ni lo bok nen lomate ina an sanga hon te in semin an in mang tha ta hloma hemia tang phei hi chuan chian ho in ngai tak an lo ni ta zana ni a thimhmul mai alani aya upa te thu an hnial ngai lo ti le thu thatin reng nen mi zinga omdan moi a shat zong te shil non le dapin PASALŞHA do rema chuan afa te zol buk kai ve to tur chu tlangwal nol pui loi ma a kala tha ati awangin an ni chian dun po anin pe at to fawang ol len an mang tan ani boka boruak po athiang tha in zan lama chuan meiluma nuam chan to hle renga tlangwal tam ber po kho chunga an omlai ani apa shil ang tak chuan zol buk bo belpon lama tang chuan
Farpui rol thar tan munala omem in thlasung o takhian loma chuan an ti a alama khatlena in zolbuk chunga chuan rimam mam tham chu an lo om to tho mai wal upa tlang chhuwa kapo lo om to in khwal chhon tu aron tangta a e khai lal swak thanga khwa Farpui zolbuk meu zonga zawe tu tan po munala omang chu naupang chhiate in ni ngot lo chuan okizang takhian ron ti a ani ba ka midang reng reng po hian loma te thian dun zolbuk loi hun hi an ngak lel tang hle to zo kani a tam tak phei chuan loma pa PASALŞHA do rema po fa te hau lutuk ti in an sel pha man hial to zo kani zolbuk kai ma achanga puitling zia lantira thingnoi fom ol ve ve an ni mai ba ka an mani kai shwai tu in zir boka sa pu an la ve zau zau to ani a an nga hlel chani ro ain ang diak diak hau lo mai le chen khatin an khodai ngul tura be seina nin zolbuk kai rual ni to se an ti lain a chen chuan tu na thang renga ming thatna an khum de rawanga an nau pan lai lo chin phar deuh chak wanga ngak hlel an ni ve boka zammel putak chunga bo belan ron bo liam zal zal nu chuan khoinge me eng lama hian local hnai te u tu te nge in ni kan lo en chiang ti ang che u wal upa in nui deuh tut tut chunga aron ti tange mai chuan tu nge an ni a sha lo wanga ko ani lo zia chu loma te thian dun chuan an hai lo kher mai chongkama chhai pa zelin helai chunau pangin omlem na hmun ani lo ti chu in shat sa ani a zolbuk kai rual meu in ni nge kan en chiang ti ang ti le an puan ven hlim chu an ruala zak tak chunga an lo in veng tok tok chu tlangwal ho chuan lo nui hak hakin walu pati tur chu shat pui ve hekle an hlim pui dar dar hle ani hi bula thuruk an thlen na kha ani kher boxi a bula an envel that that lai chuan meng phok fiam velin hei chuan veng chak pathloi ta chu a khum nge yang le an ti vela tlangwal ho thom po a tha ham ham kher mai an zazumul apo thak chuan avai bel don chu an zemvel china fiam thu ne na bol zan pa zelin lomate thian dun ti tlang del dan po athiam na ro e walupa chuan ati du te ti zowin Farpui tlangwal tan mun zau takala ome indu na a khan in ngat theyang anti chuan tlangwal om ho thom po aridar dar mai anni thian dun po an thowai mai tlangwal ron loi lut po an tam to hle a wal upa chuan ring deuh leng lon hian heile zan in chu tlangwal chuak thar in fiam pui tur kan nei le ta hlo maya amhuman velo chu len lai chan in ni mai anti chuan thil ni dan tur hrethiam thiau ni hek tuma in tlai an tum ho lawang le leng len ara khwan thlai lai tang chuan zolbuk kot zol lama chuan thom atam sot kher maya tlangwal leng chhuak howin an khotlang ha fak PASALŞHA do rema fa ten zolbuk an kai ve ta ti chu an ti ti pakhat alwa vek hloma wangin thil thlen dan tlang pui hrethiam meu hek en nom mu in be sein pathloi rual le mi panau pang fel deuh to chin chu tuma som shan ngai lovin an lo chhuak khom zel mai lo ni zolbuk chunga po chuan wal upa tlema zong le tlangwal twai tir deuh te chu anom ve boka wal upa ma eng apo omin nundan moi le PASALŞHA ming thang chanchin mangtang kai pa zelin tlangwal twai tir fuina thu ati ti lar lara lomate thian du na hian be seina anei sang boka anni kai shwai le zirtir hi angai poimo ani renga leng hon ar khwan ma atang chuan tlangwal nula rim po an ron ho tan zau zau Farpui buan chak khwai lian le a Chhiartu po ron ma berte zinga mi an ni a an thom po apo show kher mai lomate ron be pop chia si lo hian an thazat zia chu an ri pui reng maya miril runem deuh tan chuan zam na tham fe chu ani nge yang ma se zan ina zolbuk ron trom pui tu te hi chutiang mai in ati buai phak lo thinlung pu an ni tlat mai walupa te ti an ngai thak ati kham phak lo tlat
Valupa ma enga zok ero chuan amit mei zau zau dana an thom chu angai mo deuh ti chu a hriat khop mai an ni thian ho vauna enga ma ngai lova an nun dan ngai renga an nun chho zel awang khan rem chang an mel ve reng ani a aponga taka kholai han vel ngot la ni theibi kheklo an hnung lama tanga in la chak lo khopang tia an nga hlel em hun kha alo thleng tatlatani leng hon ar a khwan meu chuan tlangwal po an ho kim der to a pon lama po thom beng cheng siam hlau takin tlim deuh mar tham an om lian moya bo belron bo liam che in khonge kan tlangwal zolbuk kai thar te chu nu thloi zang an keu zo mewangem kan buan chin te rengang aron tilar lara tlangwal ho thom po athangal kher mai lomate thian dun po an chen ve tha mai boka fiam thu nen zolbuk chhuat laia chuan an in sang phek vela amala chu asapan ber mai ani nen an nui hlua tamaya mobil lama po an ther huang to lian moya in sang phek kwal vel pa a an voi rituar mai zong naupang ho nui bom a hol ke chiang hle bo bela changin an nui ta top hlom mai ani an rik hlua lai chuan khonge keiman o ti pa a khwai lian an lian moya aron pot phar dor mai chuan boruak aron thlak chiang kher mai le wal upa te thu po ngak zo to lovin leng len ar khwan nu loka changalo ngak to ani boka a in sum zo to lovani khwa wang kan lai rei lo te nuwa chuan walupa ma enga chuan khaile kan ti thin angin rol thar zol buk min ron trom pui turte ti tlang nil nan kan in fiam pui don ani chian buana in buan tur ani a ti in khwaya boruak ron siam thel dai tum taka hanti dap chu zol buk chhuat lai ding to mai khwai liana chuan ama sha tok le khian in buan ani chuan in buan top mai tur alo ti bulbula walupa chuan khwaya hoi her chu amu mai lo na in khap han tum se an boruak a pher zo mai don ti po a mutlang chiang khop mai farpui buan chakin kan naute han en chin adu ani hi le tu zok nge ronding masadon le anti rual chuan lomate thian dun chu an ronding rual thot maya alo mutu te a chhong bokaniang an thum huk mai khwaya ber chu rilu so bul to ani veinen ama hlauna nei hau lova ma chon an ron in chu kher chuan a thin rimna awa chem al thakher em hetiang hunata na anin peilo lawa tlang rel kaidon khopa PASALŞHA ro thable de khirin ashwal kha anni boka anni thian dun po hi anin pe at e matin ni anni pahnia hian bula hi ator thade zok ma se chuana le fina lo ma hi akhan lo dewa wangin achak zok ani ngai bik chuang hau lova anin mel ran lai chuan bula chuan lompa kan en chin photaniang chu anti sap chuan loma chu a thule ta a zolbuk chhuat laia in ma chhon te chu an lian thadun boka a en tu an om talavem ni ti tur hian are duk mai bula chu asang zoka sanei ve tak ani chungin khwaya bula chuan alang ria deuh zai mai khwayan aron mandan vela chang chuan in thla da na chi ani lo ti po chiang kher mai zaizap takawal upa atong lai chuan bula beng bula chuan naupang zolbuk kai ka shengai love khwaya chuan an ti chur maya khaile wal upa in an ti that wal chuan zolbuk po angi ngal loi mai bularin ang che a ron che in thatop chwa thot a choi ngal wok tuma khwaya tha ron tho chuan a be sei a mutatlat lo mai le amak timeng phok lai hi du ni se chuan bula hian abin zok thei nge yang khwaya chu ron in thing har le thwain kha keima khwai liana ti a thapui an chwale tak mai chu mu nom takani mau pui chang thathiau zolbuk chhuata an mal kalpo chuan adol lo lekani enge thleng don ti mu lo hlawa mit khap lek lova lo thodep depa entulama changpon atu ama an kan mai thei tak lova chuan thomaron om chanta khwaya ha po dulpor pap khopin atho hal to maile wal upa chuan atoke aron ti ta ka chuan an han in thla ta a in phoi thei si lova tha chwa tur po an nei to lovaniang ti tur an indor kwal vel nu chuan an ha lutuk hlawa top tir kha wal upalung fing ti om reng ani
valupa chuan khaile anin ne to ka puangila adot le a kalang o aron ti chuan khwaya ngai dan ani ta baulo maile kan lati don chavalom in buana chakjok omlovin kan ti ni hne turani love ti chungin thathar ang mai hian asot su le ta theu maya valupa chuan bulakhan phoi tumina norve haulo ti pu amureng angai dan pel deuh chuan ani le o infiamna ani sherengin theito phan chwa le ula amor bok felangaye ti in bula mel deuh ran le mit meya fui pa hian anti a anhan indom le chia chu aborwa kadang tazar mai bula in ring chia lo po aron ner sak thei hiala dimna tel hau lova khwayan anak nem vun an cham tel tok mai chu a mela alo langlo thei bik lovani zamna le hlaunai na ti boy miaw lo wangin ama chon pa nak nem chu akut shol thazet mai chuan an cham tel ve tamaya a mela ron lang chuak chia lo ma se khwaya mitmeng chapau takha anual tarai mai le akal thui laklo to a le thei ni to heklo a chawlo tur a chawani mayang ti hlau thon na in aron lu chil rangkher mai ama chon mek tlangwal tuai tir te zokero aril ru le thinlunga cherlian tu chu thi hlau lu pu ten ne na an changai lo hlau na in thinlunga in lak lu huna in tlo mang ti animiawa naw zok ma ni ila mindim mi asu o khwai beng bulati sappa in athatopin an cham mai zong khwai lianan anak nem vuna cham na chu azal tarai maile valupa in khaile anti rwal po chuan ama a thapui ne na ron thok nga zok khwaya kha ani to tlatlo thatu te atanga mi huai sen thi sena huai sen na ina phuar vele vaupung na satlia chu mai chana meu chuan alo lang chiang ani ange thapui tho tura om talo phoitum lem lawa bulan an nor vel po chuan atha tak tak aron chwa thei to heklo choi tum zonga tha an tho chuan akang de ngal ok renga chong kam po atha lawa atha po achum zota ti ashat nu chuan rem lo hian khwaya tha ring deuh si inama chu akang ta zoka me pui eng taka an che bula nai taka changa lo thlir thuap tu te chuan thil ni na hai bi kheklo le akange ti in kutan lo beng dara valupa ronding chuakin zaizap taka thil ti vel pa in kom tlang nil nana ni ziate an au pui le a loma ronding chua ve ma chuan loma ronding chuak ve ma a chuan khwaya Chhiartu zinga changa ronding ngam pu an om talo valupa in farpui valwal kan tlo mai do nemni ati mek lai chuan pa hlira chuan khonge kan naute thathat dan chu kan en chin ve nyang chu ti in nui vur chunga ron pen chuakin anin ma chon le taran maile loma chuan sanzonga chen ve reng ma se an sa in phut dan atang chuan in thlau hle maya naupang buan dan tok min thiam anyang chu loman nui sang chunga anti chuan pa hlira chuan I thatop chuang che o ani na takshat ka du ania anti ve sapa valupa in khaile anti rual chuan thapui an chwa nun ngal zat mai renga loma po ke zung pui morin chhuat aldik fe ti velin akang uk ngal mai renga en tulam thom po na hem takani akang do ne ti thom nen kut beng thom nen chang lo tum roi tok la bo lo a mu nom la taka pa hlira chuan loma in buan thiam zia le chuan that dan zia chu mak ati hle maya farpui buan chak ber le thiama soimeu po alo dai khal man tlat zel maya ni tha a chuan a khan lo dewanyang akang thuak zel chu ani arem shat na mangin ahim thei sham zela chuta loman thapui thoa phoituminan norve tak mai chu pui rep takani pa hlira la duai bik heklo atopa chuan loman dungbo phein ake kang masa achangta a rilu thiang hlim taka infiam na thei patop chu atha shui le thiam na ril ber mang anni boka rei tak chung chu farpui ti ani zui ta reng ani pa hlira chuan mel hlim sang ron chi bain buan chak thar kan nei do ne aron ti a naupang fiam dan tok min thiama kalome ti anui sangin an lo chhon ve boka an in buan laya than fim lo bol chok le an ti shol chang bol vel han kal phiar
truk te khan ti tak thlak an ni zia chu ati chiang viau ome lomate chian dun po tlang nel takin zolbuk an zan khatna chu khovar ruala tho cham chamin an mang zo ve ta zing varjana farpui zolbuk lu ka lera hoi wangwanga in mit sir dun ral pa a an nui dun sak mai chuan thu awasoi tam tak em an lung oi ani puitling tariau te hian an in sheboka ani ve boka naupang le puitling thliarna ra bi poimo tak an kai ani ve renga tuna chang chuan farpui tlangwal ho zinga chhiartel ni in an che na tin renga tim hau lova tel ve tur an ni ve ta pen zang khai taka in lampan thlawok vokin apa in alo tiam to angeya zanriang bu fai nen ram chu an chak zia phulpui hlut chungin an thleng ta thwaya bunglina atop ta e